Ho hruaia kal te a la ngai leh dawn avang khanin thusawitute pawn hun hman dan kha kan thiam deuh lek dawn nia. Lemo neitu chhungkua atangin thusawi duh nei kan awm chuan hun in lo hawng lawk ang. Chuanin hei pate pate te pawh min la tiang a, kan monu te tur pawh hian sawi tura ding tura kan tih kha remchan lohna avangin A haw leh daih mai a, thil buaipui tur a awm a tih vang khan hma khan kan sawi tawh a, hei an hmel te han en hian a tha lem lo a, ti zat hi amaherawhchu mi lo kal zel sela thil dang Han sawi tur em em hi ka hre lo a, mahse ka ngaihtuah a za ka ti mai mai a. Hei kan duh tawk ang kha ei mai ila tih kha kan sawi duh a, nimin lamah te pawh kan lo kil tawh a, khitah mo tlahna lamah. Khami aia tui khan kan siam ni, khami lehpel ngei ngei tur khan siam rawh aw kan ti a, chuan an siam ni awm takin ti lo kal zawng zawng ten lawmna ruai a ni tih hria a, min kilpui theuh turin ka han ngen cheu a ni e, ka lawm e. Engla haw chho ta daih mai a ni pawh chu hello thei lo ka sawi eng ngai dawn a, tawi te ka sawi ang e. Hei Lazmi te unau hi pathum an ni a, upa ber mipa a nia, ni hmeichhe pahnih hei thu ve ve hi an ni a, an unau chu a naupang ber a nia, Mahlimi hi ah hli lo la tam tak pawh a nei ang tih kan ring a, a chhungkaw thar turah hian nimahsela ah a chhungkaw thar tur te mi tha tak mai mi fel tak an ni tih ka hria a. An thla pawh muang hle mai a, lo khatiang khatiang chutiang khatiang chuan tih tur a nia, heng te chu tih a that tak a, hrilh zel turin kan beisei a, fanu tak tak anga an en hi kan beisei a ni. Nimin lama ka sawi tawh ang khan nu leh pahnih fawm a ka fate ka enkawl an nih vang hian eng emaw hlekah hian ka en hlel em em thin a ni tih ka sawi tawh kha, chuvang chuan Hei chhungkaw tha taka a awm dawn a, ka ngaih a tha em em a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tin, fapa pakhat chauh ka nei vang hian fapa thar ka nei dawn a ni mai a, kei pawh a ngaihthat thlak ka ti a, an nupa pawh hlim takin awm se, Mahimi pawh a chhungkua ah hian hlim takin awm se la. Chhungkaw in ngei tak in awm se ka duh a, inrem takin tih kha Naute kha sawi ve a nih chu. Chuanin an ti chho tan dawn a ni. Monu leh Mopa kha lo ding chhuak ta sela, mah hian rawn inhawi tawnin rawn ding ta sela, eng emawni kha kan han tih tir ve dawn ni, surprise deuh khanin aw. Monu leh Mopa lo ding chhuak sela, aw lo inhawi tawn sela, hei hi thil ho te ang a lang, nimahsela thil pawi che. Miss, ka hmangaih che. Ka nui ka nui Miss Ka hmangaih che. Chuan khatiang chiah khan Mahlimin engtin nge a awm dawn kan hre lo a, sawi tak ang khan inbual biak mai mai te pawh thil awm thei a nia chuvangin vawiin atanga practice tan. A tha e, a lawmawm hle mai kha. Kha kha a pawimawh a ni. Kha present hlanna hun kan hawng ang a, hmeichhe lam tumpui venglai tih ang vel, bial tih ang vel erawh kha chu lo la. Aw, thlalak remchang tum mai kha lo pe lawk mai. He citation hi ka hran cheu a, Lalpan tam takin in lei kumkhua tam malsawm cheu rawh se. Helaiah hianin Secretary deuh an dah that sak zung zung tura a sarang deuh lo che tur khan. Kan rawngbawlpui Kamliana Hlauhvum leh Silel Hlimpui Kohhran dan thianghlima in inneihna hi kan chhuangin kan lawmpui em em cheu a, fanau maltluan chawia nupa hlim tak ni turin kan Lalpa Isua Krista hmingin duhsakna sang ber kan hlana che u. Marka bung sawm changkua, Chutichuan, Pathianin a zawm tawh chu mihring in then suh se a ti a, he citation hi Diakon Bial BYD ten in innei lawmpui nan kan hlan cheu a ni. Social Wing Committee, General Pentecostal Youth Department General lam atanga citation an rawn pek hi kan chhiar leh zuai zuai ange. Kan rawngbawlpui Kamliana Hlauhvum leh Silal Hlimpuii November ni 28 2024 ni nga ni a, Rengtekawn Mizoram UPC Biakina Kohhran Dan Thianghlima in inneih hi Social Wing Committee, General PYD chuan a lawmpui tak zet cheu a, fanau maltluan chawia hlim taka Pathian. Lawmpui cheu a, fanau maltluan chawia Kristian chhungkaw ding tur. Inneih hi ropui kan ti a, kan fak a kan chawi mawi a, chuvang chuan vawiinah hei ni zawng zawng aiawhin he thilpek hi Worship Platform hian LAD ten kan lo hlan ve a ni. Tuna pakam leh Martin te inneihna a lehkha tar leh inneih.